Hoàng rong chu eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan kabula I thu le angem min kwa le thengem ka kuta hian min chelangem in hong ai bik arem lok takin tuna hian ka hun itan ka hlan che warama chuan eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan ka kianga I om thengem min tra pui lengem ka phianga hian min fob le thengem in du sak bik arem lok takin tuna itan ka nun ka hlan che Vanram chu eng tiang tak nge ni ang chu ta chuan ka en pol le theyang chengem min nui pui le angem ka trang ne mai be angem in khomai bik arem to takin tuna itan engkim ka hlan che nangma ang feka lungan thum chuan chu vanram chu awan nuam don ve o mangai na ram lung ro na ram chu eng tiang tak anuam niam mo